Aw, vawiina HMCF Devotion hun hmangtu zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Vawiina ka thupui tur hi rinna tih a ni a. Ringtute kan inti theuh va, kan lo ring tak tak reng em? Ring deuh hlek tute te kan lo nih kha chuan ringtute kha kan lo ni reng reng lo tihna a ni a, a awmzia chu atheist te nen danglamna kan lo ni reng reng lo thei a ni. Atheist, thiante inkhawm ruala inkhawm ve thin. Bula miten fakna hla an sak avanga ka a lo zai ve thin, ka a tawngtai ve thin kan ni ang tih kha a hlauhawm em em a ni. Rinna hi thil tih tel lo chuan thi a ni tih te pawh kan chhiarin kan ngaithla fo thin awm e. A nihna takah chuan hei sawi ngai lova chiang a ni. Kan rin tak tak chuan kan ti ngei ngei. Chuvang chuan rinna nung kan neih hi a pawimawh em em a. Rom mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn Bungsawm changkua pawh hian chiang takin a inziak a, i lo ngaithla ang. I kain Isua chu Lalpa a ni tih i tan a, mithi zinga ta Pathianin a kai tho tih hi i thinlunga i rin chuan chhandamin i awm ang tih hi tih ziak a ni a. Kan Lalpa pawn rinna hi a ngai pawimawh hle a ni tih kha tuna kan thuchhiarah khan kan hmu chiang hle awm e. Umm, ṭumkhat chu ka mumawah hian ramhnuaiah hian beidawng deuh hian ka lo vak kual a, ka vah kual ka vawh kualna lamah hian hrui rawn lawr thla hi ka hmu hlauh mai a, ka va pan a, hrui chu kan en chho vang vang a, van atang hian lo tla thla a, van lamah khan lo eng suau mai a, eng emaw ni tak min thlen dawn a ni tih ka beisei tlat a, ka ring tlat a, ka lawn ta hmiah hmiah mai ni, an lawn chho va, ka han thleng chho chu ka harh hlawl a, ah class ka kal nghal a aw ka tlai lo chiah chiah a ni, ka van nei khawp mai. A, kha kha a hnua kan ngaihtuah leh leh khan a lo pawimawh hle mai rinna kha ka tia, engmah kha awm ring lo ila chu a hahthlak mai mai ka tia ka lawn peih lo ang, khalaiah khan ka tei kual mai mai ang. Mahse rinna avangin tikhan ka lawn chho a ni. Kha thil kha han ngaihtuah cheng khan Kristian zinkawng nen hian a inmil em em in ka hria a, hei keini Mizo Kristian te chu hriat hrep angin kan van nei a, kha hrui kha zawn ngai lovin Kristian chhungkuain kan sei lian a, kan tet laiin kan chhungten min lo dawm chho char char tawh a, kha hruiah khan kan mahni zawn chawp ngai lovin min lo dawm chho va, tichuan kan lo upa chho va, kan duhthlanna a lo innghat ta, a then chu aia chak ten mahni thuin kan lawn chho ta zel a ni. A va ropui em? A then chu kan lawn peih tawh lo, chhuk thla hreh bawk si kha awmna hmun ngaiah te kan awm reng a, a then chu chhuk lam te kan pan mawlh mawlh ta mai a ni. Rinna chak tak nei loh phei chuan bula mite an tawlh thla per per, hahdam taka nuam ti taka an tawlh thla per per te kha a thlemna kha a na dawn em em a ni. Mahse rinna chak tak nei tan chuan khangte kha a awhna chhan tur a awm reng reng lo a ni. Tawlh thlak loh avang ngawta fel emaw intih hi awl ve deuh mai ni a, awm hmun ngaia awm reng siin chhoh lam pan si lovin thaw veng deuhin kan lo awm ang tih te kha a hlauhawm em em a ni. Kha rinna nei ve lo tan chuan a va peih e. A va lawn peih mai mai a, hahthlak thlak nen te pawh an lo ti mai thei. Mahse, rinna nghet nei tan chuan phur takin, nuam ti takin, Lalpa chenchilhna nen, Thlarau Thianghlim chenchilhna nen hahdam takin chhoh lam panin kan lawn zel mai dawn a ni. Kan lo tawlh thla fo a nih pawhin vanneih thlak takin a hmuar bawkah kan la pit liam lo chu a ni a. Lalpa chu a va ropui em, hun tha kan la nei a ni, kha hruia la lawn tur khan kan la thaw a, kan la dam a, kha hruiah khan kan la awm a, la lawn thei dinhmunah kan awm a ni, a va ropui em. Mahse lawn kan han tum a, khawvel thil te kan lo ngai pawimawh leh zawk a, kan inkhai rit bur a ni, kan rit lutuk a, lawn chhoh te kha hahthlak phah thin a ni. A rit kher lo pawh kan inkeng hnem lutuk a, kan kut te kha lo bawr a, kha lawn tur khan kan kut te kha lo indaih thin ta lo a ni. Chuvang chuan kan khawvel zinkawng tawi te ah khan khang atana kan tha lo sen te kha han ngaihtuah chian chuan lo ho deuh a ni. Kha zinkawng tawi te atana khatiang lo inken bawr kan lo lawn theih loh phah thin kha. Kan thlauhthlak ngam te a ngai fo thin a ni. Tichuan engtin nge hlawk takin kan lawn thei ang tih kha zawhna a lo awm ta a. Ding khawr anga lo in consider vek ila. Kan lawn dawn chuan ding lam kan ban hmasa thin a ni. Kan ding lam chuan enge entir kan tih chuan Pathian kan fak a, kan chawimawi te, lawmthu kan sawi a, a thu kan chhiar a, kan puan darh a, a thu kan zawm te hi ni. Tichuan a dawtah kut vei lamin kan ban chho leh ang. Chu chuan enge a entir kan tih chuan he khawvela kan chak an thawh te, Kan zirlai taima taka kan zir te, midang tana malsawmna kan nih te khang zawng zawng kha keng tel vek a ni. Tichuan, ding leh vei tangkawp khan kan lo lawn thei dawn a ni. Kut khing khat chauh chuan lawn chu har deuh mai a ni. Tuna kan sawi tak ang khan a entir ho kha kan lo ngaithlain ka ring a. Ding lam chiah khan lawn han tum ta ila, han mitthla ula maw? Kut lehlamin ipte kan zen a, kut khing khata lawn tum chuan a sawt lo duk thei pa tawp kan chhuah nih pawn ngai kan awh chauh ang. Kan han ban anga a ngai bawkah kan awm leh zel ang kut lehlam atan loh chuan. Veilam chiah phei chu a ngaihna a awm lo, a tawlh thla zawngin kan chhuk thla zel ang. Tichuan, a tawp lam kan lo hnaih tawng a, rinna nghet tak nen kan zin kawng tawi te ah hian hma lam pan zel ila, chatuan ram kan tana Lalpa buatsaih chu. ka thleng ngei ang tih hi ka ring tlat a ni. Lalpan malsawm rawh se. Amen.